Ole ka channel lo clear tu te in zawa in chi bai le vek ule tun truma kan movie en ho tur chu Jennifer Hills in na pong suala to dan le a nuwa a phobalak dan kan clear ho le don ani Jennifer Hills lo langin ani hi writer novelist ania le khabu thatak tak aziak thrin ani le khabu thatak azia theinan a chena mun khopui hulum boruak beng cheng tak kalsanin khopui dai fem hun re taka a in lo ho tur mun lampanin karin atlan me kani suang to na rama chena thon thulu than lo uril tak tak zia chu athil nuam ti ber ani reife atlan nu chuan a in lo tur nei tu pa te in awa thlenga in cha bi le a in kong map te chu wala in Jennifer chu a chuak le ngala a in lo thar tur kong lam chu a thei hila gas station a hian tlangwal pathum lo amin chung ho hne na chuan a in thar lampang kong chu azota chung tlangwal ho chuan Jennifer chu lo fiamin a in thar kong lampang po chu an thrila te chuan Jennifer chu a in thar lampan chuan a chuak le tangala reilova a in thar chu awa thlenga adu thu sam anga fian rial le re hi alonia Jennifer chuan heta chuan le khabu thatak tak ka ziak thei ngei don ani hi ti in a in lu thar chuan alunga dum hle ani a in lu chu adu thu sam ang thlap ania abung ruwa te chu rem felin thon thu zia chu atranta a zanania jen chuan phone in a thian nu a bia a chuti lai chuan a check in atang chuan thom engemaw hi a hreta a check in lam chu ava enfia engma ero mu tur a omlem lo a ina chuan kir le in a thom no chu an suwa chuti lai chuan tuemo hian a hnunga tang alo en renga jenero chuan a hrelo atuga chuan jen chu ma taka thowa a in bul hnaya chuan in soi zoin atlana chutia atlan mek lai chuan a hma hian in ro san to pakhat hi awa muwa jen chuan bel chiana chak ta tlata ti chuan ina chuan valutin in chung bung ruwa an kalsan tak ta chu alo drop hle a jen chuan anga ina hrelo hle in a chen in lama chuan a kirsan le ta a jen chuan a hmai phi an tuma te patui chu nu in alo bal hle meya jen chuan anga ina a hrelo kher mei a hma zan lokin tui fi mem kha ani sia jen chuan plumber callin plumber chu rang takin a ron thlenga a tui po chu a siam that sak nga la plumber soita ka chuan khothlang lampanga an plumber kan mel hriat thi kan mel hriat dana dik lutuk to lova thlir tu ten a thlir danin lo thiam mei don ania ril ruk bul kha lo pulo hrap hra mang o jen chuan enge a to don hre hau lovin plumber ne na chuan lom thu an soi luama tu te thang ka ba nge a o don jen hian a reng reng lo ani gas station a kan tlangwal mu ho kha lo langin an zinga pakhat chuan camera a cheleka a ming chu Stanley ani Stanley hian Jenny in bul lai kha tha alo la ru to a chuti lai chuan plumber chu lo thlengin plumber chuan Jenny chuan thatakin trongkam boy nai takin min bia a ina po local fo turi min ti in a thian poisak nei lo mel zet zet te hne na chuan a soya a thian ten an mangtang kai ti reng a hrelo ti chuan Stanley le a thian te chuan mei che poisai lo mi je zo oi tak le khabu thatak zi adu awanga fian riala khosa chu a in chunga luruk tomin ruwa manna an siam ta a zanania Jenny kongkhar chu aron ritota enge ni ti in fia tomin pona a chuaka a bei sei lo lituk thil awa muta a kongkabula chuan savathi to ti hriat reng hi alo oma Jenny chuan angai na reng a hrelo ti chuan check in a chuan thoma hrele ta check in lam chu vapanin engthil chi ange thleng va fin fi atuma angai te bokin check in a chuan mu tur reng alo om lo ti chuan a in chung lama chuan alut le ta a ole video kan en chun zom zel ma in video hi lo like la channel hi try ti chuan i lo subscribe ve don nia arem chuan i lo share bok don nia a in chunga chuan a bei sei mi alo tlangwal pali ko te bel mamo em in leng alo neya
Stanley chuan Jenny omdan vel chu video hian a lo cover renga Johnny chuan Jen chu ron hnain a baseball bat chuan atin tawang mei thate te ya throi mais mei lo chuan a ha te chu an han po thon sak le hria Jenny chuan ka du lo atia Johnny le a thian Stanley te chuan idu an tia ti lai chuan Jen chuan Johnny chu a ke a vo in atlan chuak thei hlau ani mang ang taka Jen atlan lai chuan khuwa po alo var to a ram hnuaiah chuan Sheriff ava hmuhlol mei Sheriff nena chuan a harsat na to te chu a hrila Sheriff chuan thudik isoyani chuan I chen na ina kan kir le anga misual ho an la omani chuan keman kaman vekang ti in Jenny chu a hnema ti chuan a chen na in lampan chuan Jenny nen chuan an kal nga la reilawa Jenny in chu an thleng nga la Jen chuan a chen na mun chu a tri do to ani Sheriff chuan phone mangin tuemo hi a bia a phone man zo nu lok chuan Stanley le a thian te pathum chu an ron thleng ngal mei Jenny chu man betin amal te chuan an kham khop an nga ma chu ngar meya ti chuan an kham khop an hu nu chuan Jenny chu tlan chuak thotin ram hnuaya avatlan ta a Sheriff le a ho te chuan an zuya Jenny chu an vaman le ta Sheriff le tlangwal sual ho chuan Jenny chu dim doina tel hau lovin zong te tui thlum mu ang mein an bir le ta tluk mei an zinga mi ang manglo plumber po kha an chang lo hreve in plumber thleng chuan Jenny chu an strat tu tahloma Jenny narin ama tan pui tu tura angai Sheriff la chu adu thowa ala tanga Jenny chu beidong takin athawa britsa kalin tuya azuang tha a silai te chuan an kapa amai ro chu Jenny chu mu tur reng om to lovani Sheriff le tlangwal sual ho chuan evidence om thei ang chu an ki chia a then an hal ral boka Jenny chu tuya chuan an la zong ve renga amai ro chu mu tur reng om lo Jenny chu athi to ngain ngai thatakin an mani chena hmuna thro chuan an hota a Sheriff po a chen na ina ho in anu puile afanu in an lo muaka anu puile afanu bula chuan mi thatak anga langin ani na taka chuan mani nu pui po kham lo ani plumber hi aron langa thito anga an ngai Jenny chu plumber chuan a mutatlat mei Jenny chu thla ang ber hian a hria a chuan a thian te bula vakalin Jenny a mu thu chu ava soita a thian te ho chuan eng he huwa an lo ngai lo Johnny chu lungmuang takin a ina TV a ena chuti lai chuan a kongkaron rithutin pona ava chuaka pona chuan savathi le Jenny sleeper ni ngei tur hi ava muwa a chan reng a hrelo Sheriff chu lo lang vele in Jenny an pong sual truma Stanley an video alo cover na cassette chu adong ta hlol mei Sheriff chu ril ruha takin a oma Stanley mutur chuan a chuak ta a Stanley chu va mu in engwanga he cassette hila kol thange ini ti in Sheriff chuan an zota Stanley chuan kati chevek to engtin nge he thil hi aron omle thei ka hrelo ti in Sheriff nena chuan a soya chu vele Johnny chu lo in rol vatin Jenny kha plumber khan atran puyanga ala thilawani ang ti in Sheriff nena chuan a hrila ti chuan Jenny chu zon antum ta ani plumber kha ron har chuak zokin ambul loka chuan Jenny room hian a lo mela ti chuan plumber chu Jenny chuan a thlung bet ta a phubalak na masaber chu atran ta ani Stanley le a thian pa lo langin Jenny chen na in lampanin Jenny an zonga music in play thom an hria an music play thom hriat na lama chuan an vakala in ro san to pakhat thi an va muwa ta chuan Stanley le a thian pa chu an luta amai ro chu tuma an lo om lo Stanley chu pona chuakin Jenny chu azong chun zom zela Jenny chu a mu tura aron in lan thutin Stanley chuan Jen chu va hnaya tuma ama ero chu
jen chuan thang lo kamin Stanley chuan arap perta ti chuan Stanley thian pa chu ron lang vatin jen chuan alo vothunga la an pahnih chuan aman le ta ani Stanley thian pa chu kuthnung khirin bat tapa a mai ni mei thei hian a thlung beta Stanley ero thingkunga a tron beta jen chuan uluk takin video hian a cover boka alandana chuan jen hian nuam sataka thi tir atum lo ni ber hian a hriata Stanley chu aka engemaw hi a hnoa ngakuai siamin amit ve ve a chuan a chhun tlanga a chunga thinga chuan phuarin sangha ko chunga zai treta ti chuan a hmaya atata Stanley chu tal chu atumamo amit a khap vai chuan amit vun chu a hek hloi don ani ti chuan Stanley chu akal santa a Stanley thian pa a phur be na ina chuan jen chu aluta Stanley thian pa chu a vua a soisa a batapa chuan tuida khatin a indan na mulakham sak chu jen chuan ala a ti chuan thochama thi turin Stanley thian pa chu akal santa a Stanley chu lo langin chauak hian an ron boma Stanley chuan amit lo khapin Stanley chu athita a ti chuan Stanley le a thian pa chu jen chuan athatta ani jen chuan ama pongsual tu te zinga mi pahnih chu athatta a ti chuan ami sondot le Johnny a thona gas station lama chuan akalta a Johnny chu ron chuakin jen chuan thir hian a lo hlap tu topa Johnny chu kidnapin a chenna ina chuan a hruaita a jen chuan Johnny chu saruak ngal ngat hian a phur beta a thu neina alek ko thei vena om chhun a ko te chu atan saka ti chuan a hmuam tira jen chuan hreom na satak tuarin Johnny chu a that le ta ani ti chuan jen chuan plumber aman sa le sheriff chi chu tha tura nei ta sheriff chen na ina chuan kalin anupui fanau chu a kidnapa sheriff chu voin a chen na plumber a phur be na hmuna chuan a hruaita a ti chuan sheriff chu phur betin silai kamsa reng hi a hnunga a chopa plumber kuta chuan hrui a hlinga bar chu a hara a chet vai chuan silai kausa reng chu a pot peranga sheriff nen chuan an thingal don ani ti chuan pona jen chu chuakin plumber har hun chu a ngak ngota plumber chu ron harin thil chin chang engma a hrelowa sheriff chuan ikut khati che su ti in alo hrila amai ro chu plumber chuan engma hre hek lo le akut chu ati cheta ti chuan sheriff le plumber chu jeni silai kam chuan aka phlum ta ani ole thlir tu te hna ka soidu chu kan ram Christian ram ange hian meichhe engza thinge him lo omang kumtling lo engza thinge him lo omang ifanu ifarnu inupui I then omnu kha an himem apoi mo ber chu meichhe hian pongsual an tok theya tu ta big ma anilo ifanu ifarnu inupui I then omnu khan pongsual tok se ilaka an soinga mangem nge ni an zep tlat don engkim an hril ngam na tura nu le pa nutra kan ni chuan kan om hi apoi mo tak zet ani meichhe te pon pongsual kan tok ani chuan arang theiang bera police ne na report hi kan ti nge nge turani pongsual thleng thin hi statistic vel mu tura om takin ti in internet lama ka haya Mizoram chunga mi hi chu mu tura lo om lo ka thian pa Mizoram police mi chu bia in chinchang kan zot ta a pongsual tok thin meichhe te hi an ma ni pongsual tu te hi makdok mei chu an chung khat laina hnai an putte ya an patte ya an thian te an pahron an then om hnai an ni du khop mei fanu farnu nupui inei ani chuan an mi zia kha chik thin la I hne soingam lo thuruk an lo nei thei ani chu wang chuan I chung kwa lo veng him tlatang che